Kumsomruk pathuma upa Jean K. Whitefeather le. Kumsomruk palia upa Donald Lenston upa hi an swaldun emawangin kumza aya tamday izel tang tura shem an ni a. Zel chunga chuan nung chang chade upo in lo ombel ma se an tan omzia om to don lavani. Chutil zeta re zel tan theina tur khop swal chu engian lo ti chia le. Jean le Donald ten upa hian fasha in shang shangami no pangpanga zet mai chu fa atanan la a. An falak te chu no pang kumru ka changa kumsom perukin karan ni a. Mi hang no pang vekan ni boka. Nu le pa siad lau fasha vekan ni boka ni. Jean ten upa hi an hausa a sum an nga avyang maya ma se fa an nei lau thung. An falak te chu mangay tak le dua taka enkol an intiam thlap nuadan ang thlapala an ni a. Ma se chung no pang te chu an hlimrei lau hle. Thunay tu te mu phak lau china chuanin nun siom tak an mang chauta ni. Jean ten upa hian an falak te chu Minnesota changin kumsani som pariat khan Washington lama an pempuya. Kumsani som Nipalia West Virginia pempui le in. Ichuan kumsani som Nipali October thatob lampang khan Kanawha County Sheriff te chuanin welfare check an nei thuta. Jean ten upa chu an inanom lau lai takalaw ni a. Masi an chanom te chuanin an falak no pang pangazi nga pahni te chu an kodama chuan an kalnan tlata siat na an nei thu an lau shila. Tunay tu te lam chuanin han check ve reng chain an siya a. Jean ten upa chu ina omlo ma si an kudam chu an va en thli thlai sak china. Ti chuan mei chinaw pang kumsom paruk mi le mi panaw pang kumsom palimi te chu an mutani. Chung no pang pani te chuan thomno mu mal an lawin bel reng lo maya. An chiar pan che ma an bal boka an rim po a chia a. An taksa mun chen khat po aduk hle thwa boka. Chumi muna chuan darkar som pani evel zet an om thu an lo soy ni. An tana muna chuan eitur chu soy lau intur tak ngiyal po om lava. Darkar som pani chung thil mi alo le in mi alawin chu ta chuanin an kal khum char kinani. Chut na tur mut na tur po om lava. Simen swad ru tak maya chuanin an lo mutopani. Tin bawrak lut a thalaw boka. Chutyang muna chuan darkar som pani chu soy lau darkar khat po no pangtan phe chuanin omna munatan shise lau tak mai ni tin sheriff te chuan an soy. Thunay tu te chuan an thil mu chu makan ti maya an rin lau lam dei thilani. An chanom te po in chumi muna chuan Jean le Donald ten upa chuan an falak pani chu an lu pui lai ngei chu an mu a. Ma se no pang pani an chuak le lam chu an mu to reng lau maya. Chu wangin an kal khumani an lau ring ve top maya ma si an ring swala ve. Ti chuan le sheriff te chuan in Jean ten upa an om lau lai chuan an in chu pon lama changin an lau thli thlai saka. In chunga chuan no pang dang pakhat po lau la om le tak taka. Kumkomi chu lau omin chu po chu an lau kal khum tlatani. Jean ten upa chuak don anon homeo chuanin an thuruk te nom tak chu hailanin a om don ta ti an shithiam ngala. An falak dang pani kumsom pakhata upa mi panaw pang le kumruk le ka upa me chinaw pang an da na chu soi nga lo in an chan te ina an hnut chia ti nan soy ni. Sheriff te nen chuanin chung no pang pani te lam tur chuan an che chuak ngal bok. Ti chuan sheriff te chuan no pang panga chu an hmukim ta a. Jean le Donald ten upa chuan fa ta na nekro no pang khera an lo lak zel na chan chu. Nekro chu sal anga enturan ni a. Sal an ni a. Sal anga chhortur an ni re nga ni ti ngai dan an lo ne nget buru wanga ni a. Fa ta na enkol chu soy lau. Mishing ang poin an lo ngai reng lau zo ka lau ni. An falak zinga anaw pang berkum rukmi po. An huana ani sa nuay ani lengin na an lau tholoy tir china. An vai may chuanin na raw rum berber hengin an tiluy tirwek china. Anin buwal khat boka. Turan pingay me ulava. Chak na reng an nei lau berlay po in. Tho tur an soy chuanin an ti ngay chin. Jean ten upa in chunga chuan an lut ngay me ulaw zo ka. An compound chunga arem laya an riak tok china ni. An tlan bawlaw na le naw pang te chuanin. An nupa chu an lau ngoy thainan an vobet na sa chin le a. An soy chay na sa chin le boka. Kutlak chang an nga boka. Thu an oy lau chuan an shem chin. Na an tho khat chuanin tur an dong ngay lau thunga. Na an tho chat chuan tur an dong vele may china. Danang thlapin fa angin kan lato chewa. Chu wangin intlan bawani chuan police an shem zok don chewa. Innu le pate intlan bawsan ani dona. Chu wangin no pang om thadu lau tlan baw tin kan report cheunga. Nang mani zokin intuar vek dona ni tinan soy chay na sa chin le ni. Ani ang no pang zirtir na mumal po dong lem lau. Nu le pate diktak po siya lau kopa baw ve te tan chuan. Chu ngan thu soy te chu oy may te po lau ol don le a. Dot manginan vaw betani ti tak ngiyal panin siya tiyam lau.
an chidak reng maya lo na in an khat zo to a an ri la cham to ema wang te chuanin changoi ngoi chung si in na an thok lui ram ram thina cho an don theinan har sa tak chung po in na an thok lui thina ni jin te nu pa hi an hausa a wan zau tak mai an neya no pang an adop na chan po chu ta thok tur tan chau chon ani a midang an roi chuan lo pek ve ze anga chin si a hausa thoma se ani nu pa hian uikom em maya an fing phakar boka lo far roi renga sum sen reng ai chuanin salanga chhor tur no pang hi la fel lo lo zo kila an lo len deuh nuwa po kan chhor char char theyanga fa anga kan adop phot chuanin lo kan pek ve angai don lo ti na ni a thonin kan tan nan thok char char mai don ani kan tan chuan chu tluka hlok na om lo ti chu jin ngai dan ani a jin chuanin apasal chu thiam tak mai in a fui porta a apasal ai ma in anun rongin a swal zo kani tin no pang ho po in apasal ai ma in ama chuan hlau zok dai bok no pang te chu mun hi ma shwaya ni nuwa medical check up an nei puya doctor de soidan chuan tlak chaman nga ngei maya an eya chia an ei ve chun po athiang lim lo hle ti a hria theya an trisel na apan veka an kum ngai to in an ni turang an ni phalo vek boka an zinga upaber kum som paruk mi phei hi chu apum ra en mai chuanin kum som paruk mel po pulawa teenager ni to po ang lo hial zoka chutiang khop chuanin an ei chhia lu tu ka wangle an chhorna sadle lu tu ka wangin an pum ra thlangina diklo vel vekani tin an soi hialani Sharif ten an in an check laya jin te nu pa in an no pang lak panga zinga pani an chian te ina an hnut chia ti an soi po kha an chhorata na an lo wa hnut chia le ka lo ni a an chian te chuanin sal anga an mamo na pia nga an lo chhor kwal ve theinan an lo kol tir zo ka lo ni ma si helai takhi report chen khati dan tarlan ve dan chuan an shal zok tin an tar langa no pang pani te chu sal angin an shara adang pathum mero an huana choran la duwa wangin a upade pathum hau chu an zu a an shal veri lo mai zo kani tin an ziak Kanahua County Judge Mary Claire chuanin jin te nu pa chunun ronga ti hle a kubin chunga ka case boy pui to zinga rap thla ka ti ber pola la ni hi engtin nge no pang pui soilo fasha an nia wanga shom taka omsa to te nun chu ti shom le zwal tura in adopt theizok engtin nge no pang pui soilo te chu sal anga in lo en theizok ati hiala ni court chunga chuanin jin te nu pa chu judge ber chuanin azil tanek maya a in sum zo lo lek lek hial judge chuanin human trafficking human rights bo chiat sakna kubtling laute rorum taka na thok tura ti luina no pangchunga nundon na domestic abuse le case shang or tirani Sheriff pakhat phe chuanin jin de nu pathil ti du dan surap thlaka ti maya West Virginia hi vanram tlafwal ang mai no mani a helai hmuna chuan tu te mai po hi kanin ngai na a no pangpo an hlim china an him boka mase nang ni hi chuanin heng no pang khongai thak tak fasha ina changa in lak no pang panga te hi helai hmuna ron shwain shem hmuna in ron chwa sak taringot mai chu ni hi ti in asoyani Judge Mary Claire chuan shem na po ati nep sak du big lova Jean K White Feeder zok phei chu abul tum tu le engkim rahman vek tu ania wangin adim lo hle Shom takin kumza ni som panga chung zel tang turati ani a parola chwa sak po ani don lo boka apasal Donald po anu pui swal na athurwal pui tu le engkima inrol ve vek thawania wangin kumza somruk chung zel tang turati ani tani nung chang thata wanga chwa ma in be se ruvia poni se omzia omdon lo kumza chuang tang ve ve turan ni a thi tura an chung thurel sakne na danglam thui vak lova zel chunga shoman twa reizok don ti na ni a thi tura an chung thu an rel sak nga lo hi mitam tak chuan than lo ti zo kani a chan chu kum tam tak chung shom takin zel chunga chuan tang ve phot se an duani fa ta na an lak no pang panga te chu shelter lamada le ve kan ni a kum som don lai mai an mani adopt tu ten ni te maya an nun shom takan siam saka wang chuan an tak sa shisel na chu soilo an ril ru shisel na thlengin a ngong pha tin an zinga atam jok chuanin adopt ni pu an du to lawa an hlau to jok ani tin thu soya om hial bokani ole thler tu te khati zong kha mingau nu pa swal tak mai house boxi fing phakar boxi ina negrono pangte an racist lu tuka wanga sal anga an lo chhor tak sal anga an chhor theinan chawa an adopt no pang panga khongai thak tak chung chang ka soi thei te chuan ni a thler tu te shemna an pek dan chung changa hian enge in ngai ve dan le ti turin shemna pelo lo jok se o in ti nge ni e a chalom kumdam tak chung zela hian shom tak te poin han tang ve phot se in ti jok comment section lama te in lo sai ve don nya ole thler tu te ka video mi lo thler sakchina wangin lom thu ko soya
ka video post le tur te min lo ngai chan sak le cheu don nia